Tun tum chu Lengkhaw lamah leng dawn teh ang. Lengkhua hi Mizoram khawchhak lam, Myanmar ramri hnaih Serchhip District chhunga awm a ni a, khaw lian lem lo tak ni mah se, Mizoram khawchhuan awm leh entawn tlak ber te zinga mi a ni thung si a ni. Lengkhaw pan hian Aizawl atangin zingah kan chhuak a, Aizawl atang hian kilometre 184 vel hla a ni. World Bank Road zawhin kan tlan a. Video hmasa lamah te Aizawl leh Serchhip inkar kan tih lan nuang tawh avangin tun tumah chuan Serchhip thlen hma lam chu kan ti lang tam vak dawn lo a ni. Midum kham tlan chhoh hmain zunram thiarin kan han chawl zuai a. Hmuifang kan lut a, Hmuifang khua hi kum sangkhat zakua 15 khan luah tan a ni a. Khaw lian lem lo tak niin in 87 emaw chauh a awm nain Mizorama khaw lar ber te zinga chhal theih hial a ni awm e. A khua leh a chhehvel mawina mai piah lamah a mi chengte inlungrualna leh felna avang hian khaw nuam tak a tling a ni. Aizawl atanga kala Hmuifang khawpelh dawnah hian Hmuifang tlang panna peng a awm a, he tlang hi i la tlawh lo a nih chuan tlawh ve ngei ngei ang che, i inchhir lo ang. Tlan zelin Thenzawl dai Serchhip peng kan thleng thla a. Aizawl atanga helai peng hi kilometre 84 a hla a ni. Thui vak lo tlan lehin Mat lui kan thleng phei a. Mat lui hi kilometre 90 leh metre 60 a sei a ni a. Mizoram lui zingah a sei ber sawmna a ni. Chhim lamah luang phei zelin Vartek kai bulah tuipui a fin a ni. Tichuan Mat lui kanin Serchhip lam kan pan zel a. Peng atanga Serchhip dai Sailiam kawn hi kilometre 60 vel niin tlan chhung pawh a rei lo khawp mai. Sailiam kawn kan thleng chho a, veilam hi Serchhip khaw luhna niin dinglam hi Hnahthial lam panna a ni thung. Tunah hian National Highway number 2 ah tlanin Keitum khua kan pan mek a ni. Keitum hi Serchhip RD Block huam chhunga awm a ni a. Helai kawn hi tuichang leh mat kar tawn nana sakeiin a tum a thlak a, a kal fo thinna a nih avangin Keitum vuah a lo ni ta a ni an ti. Keitum hi Serchhip atanga kilometre 15 a hla a ni a, thingtlang khawlian ve tak niin chhungkua zali chuang fe an awm a, mihring hi 2000 chuang an cheng a ni. Dinglam hi National Highway number 2 kal tlang zel niin Hnahthial pawhin chhim lamah a kal phei zel a, keini hi vei lamah peng thlahin he kawng hian khawlai lung, North Vanlaiphai, East Lungdar, Biate leh henglai tuichang ral khaw tam tak a pawh a ni. Kawng thuang hnihin Champhai District a pawh chho bawk a ni. Tuichang lui kan thleng thla a, lei thar tur hi an dawh tan mek a. Tichuan lei hlui hi zawh a la ngai a. Tuichang luiah hian sangha an humhalh a, lei atang hian hmuhnawm tham thlir tur a awm thin a ni. Tuichang hi Mizorama lui sei ber te zinga pangana a ni a, chhim zawnga luangin Hnahthial khaw bulah tuipui a fin ve bawk a ni. Khua lum bawk sia inchiah dai turin luiah kan chhuk thla a. Nuam thak thak nuam thak thak eh tuichangah ka inbual a nuam khawp mai hei. Mahni khaw hnai deuh a awm atan a inawm khawp mai hei. Tuichang atangin khawlai lung panin kan tlan chho leh zel a. Khawlai lung kan lut dawn a, vei lamah hian piler khaw panna kawng a peng a ni. Keitum atang khan khawlai lung hi kilometre 20 vel an hla a ni a. Hmana ka shortcut hriatah kan tlan ris a, kan tlan dik hlauh e. Khawlai lung hi khawlian ve tak niin in zanga chuang fe a awm a, mihring pawh 2000 zanga chuang an cheng a ni. East Lungdar RD Block hnuai a awm niin an kur tai thar tui tak avang hian an lar hle a ni. Khawlai lungkhaw hming hi Pasaltha Hatean kum sanga zakua pakhata a phuah a ni. An khawlai velah hian lung a tam thei em em a, furah pawh a diak ngai lo a ni an ti. Chuvanga khawlai lung tih hmung vuah ta mai a nih hmel. Tunah hian a khawkawnpui lai vel kan tlan mek a, tin khawlai lung hi Mizo footballer lar Jerry Zirsanga leh Lalrinfela te khua a ni tih kan sawi tel bawk ange. Khawlai lung atanga kilometre sarih emaw vel kan tlan leh hnuah Chekawn khua kan lut leh ta a. Khua din a nih hma atangin helai hmun hian a khaw hming hi a pu sa tawh a. Kum sangha zakua sawm vel khan British hovin Bangla an sa a, chu Bangla enkawltu chawkidar lo ni tawh te leh midangte chu he hmunah hian zawi zawia inbeng bel chho zelin kum sangha zakua 73 khan khuaah puan a ni a. Heta tang hian North Vanlai phai leh Sialsir khaw panna ding lamah khian a peng chho a ni. Khawlian lo te in sawmnga u awr awmna niin mihring cheng pawh 300 bawr vel chauh an ni. Chekawn atanga kilometre riat kan tlan leh hnuah Mualcheng khua kan lut a. Mualcheng khua hi Lungchuan lal Lalbuta Sailoin a fapa Saihnuna Sailo hnena a pek niin kum 1924 atangin an luah tan a. East Lungdar BDO website in tarlan dan chuan in 274 awmin mihring hi 1074 an cheng a ni. Khawtheng thu nuam tak niin sik leh sa nuam tak an dawng a ni. An lal Saihnuna khan a khua leh tuite a enkawl that em avangin British ho hnen atangin silai a dawng nghe nghe a ni. Kum 1954 khan VC an nei tan a ni. A hming hmasa chu Kangzang a ni a, an lal Saihnuna khan a khaw hming hi mawi a ti lova, a ram chhunga mual pakhat hming chawiin Mualcheng tih hi a vuah ta zawk a ni. Mualcheng atanga kilometre 10 kan tlan leh hnuah East Lungdar khua kan lut a. East Lungdar hi khaw nuam leh mawi em em mai a ni a, khaw theng thu nuam leh zo veh vawh tak a ni a, thlasik lai phei chuan vur te pawh a tla hial thin niin an sawi. Tuipui atanga tein feet sangli zakua sawmruk lai sang a ni a, thingtlang khawlian tak niin in 700 chuang fe an awm a, a mi cheng hi 7300 chuang an ni. A khawmi ten dar khawpui tia an koh duat East Lungdar hi kum 1911 atang khan Thangbura hovin nghet taka luah tan a ni a. East Lungdar ti hming thang em em tu pakhat Lungdar tlang lam kal turin kan chho mek a. He tlang phul nuam tak mai hi a mawiin a nuam em em mai a. Tlang lai takah hian playground a awm bawk a, a bulah hian Lalruni tui an tih mai, tuna PHE in tuikhuah mawi tak an siam a awm bawk a ni. Kan kal hun lai hi Thalva ek char lai a nih avangin tuikhuah hi a kang rih a ni. Tlang atanga chhuk thlaiin kawn kan thleng thla a, veilam saw Biate panna kawng a ni a, dinglam hi kan kalna tur leng leh Sailulak panna kawng a ni thung. Biate lam atang sawn tuipui kanin Khawbung South a pawh chho a, tin Sialhawk, Dilkawn, Khawhai leh Chawngtlai te kal tlangin Khawzawl a pawh phei bawk a ni. East Lungdar atanga leng hlat zawng hi kilometre 10 emaw vel chauh a ni a. Kan thlen phei hian khua thim tawh avangin a tuk zingah a khaw luh dawn hmun nuam tak mai hi kan va la tha leh a ni. A khaw luh dawn thing hmun dai nuam tak hnuaia kawng kal raih mai hi a mawiin a welcoming em em a ni. A khaw hmun a nawm avang hian a hnaih khua te inlen pawhna hmunpui a ni a. Leng thuam tiin an sawi thin a, tunah chuan leng an lo ti ta a ni. Leng khua hi khaw hmun rem leh nuam tak mai a ni a, khaw intodelh leh inlungrual tak an ni. Kum 1998 khan. Fanai Lal Pazikan Lengkhua hi a din a. Tunah hian chhungkua 94 awmin mihring zakaw chuang an cheng a ni. Khawtlang inrelbawlna felfai kawngah te, faina kawngah te, ramngaw leh nungcha humhalh leh tuihna humhalh kawngah te Mizorama khaw entawn tlak ber te zinga mi an ni a. Hemi kawngah hian lawm an thahnem tak an dawng tawh nghe nghe a ni. Anmahni bil Health Care Security System felfai tak an han nei thei te hi an remhriain an chhuanawm tak zet a ni. Lengkhuaah hian VC ten khualbuk nuam tak mai an siam a, chhungte nei lem lo zin mite tan thlenna remchang tak a ni. Zan khat kan riah hnuah serchhip panin kan haw leh ta a ni. Video min thlir sak avangin kan lawm e.